Kohhran o hi Pathian o an han tiringot mai thin hi chu an huai ma devem o ati theini committee atong chak thu ading chang ani phei chuan chu Pathian o an ti chu ani maya amak viawani tin committee atam lam thu ading chang ani point democracy system ani le maya chu party political system nen hian thuhmun reng ania democracy le Pathian thu la hi in kal tat ani boxia tin kan lalpa isua chua tumtu pila tapo kha democracy system mangin zawm ani boka chowangin atamber o Kohhran o hi Pathian o hanti ngot chu apoi theya alho thei viau bok ani he kan ramzim te a hian Kohhran o hi Pathian o a kan pom tak ani phei chuan Pathian o chu anvahan in sual na salui don tak em atilo thelo pawlh rang za don lai kan oma Pathian o le Pathian o anin nial zu reng don tin ani chu Kohhran o chu Pathian o kan titlat ani chuan Kohhran le Pathian chu level khata kan da ti nania chumi omzia chu Pathian tluka Kohhran kan in da ti nani chu kal sul na rap khak ber ani tin veng chung chiat to thu an han pon hian mithi mingte kumzat te chung te mingte omna ueme section te an han pon hian an du tok mai ngai lova mithi chu eng Kohhran nge ti an han puang tel kher zel thin hi Kohhran pol rang in dai dan na bang cha zia tilang chiang tu ani ti chuan veng chung mithi chu tu po ni se a omna Kohhran pol azirin engemaw zat chuan an ngai poimo dan a in chen lo zung zel mai ni Kohhran in tive loisi Kohhran mak tak kan ni hetiang a veng chung information mic atanga mithi an ron pona piang hian keini Kohhran lo in tive ringot ho hi chu kan Lal Isuan he lungpui chunga hian ka Kohhran ho karem chowanga ati Kohhran khachu kan ni lo ti a chiang ngoi ani a khoya ma kan Lalpa hian sap ming pu fur pawlh rang in ngei lo hlom ro pui boxi hi ka Kohhran ho tin arem cholo to pangti a chiang ngoi ani tin anin ka Kohhran ho ati khachu mithi khokul kong khar point an ngam lo tur ani kha chu thihna in angam lo Kohhran ti nani keini ve hi zong min ngam vai khop mai kan thi mai ni hi thole na a taksatlan na a lei hi kan ro chung huna mithi khokul kong khar point angam lo Kohhran chu kan Lalpa Isu Krista hian arem chau don ani